Pathianin kan tawngtaina a ngaithla a zaninah Chanmari Kohhrana Thalai Pawl Programme pawimawh tak mai Mission 600 hmang tura lo kal zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a ni. 2017 June thla ni 22 leh ni 26 ah khan Evangelical Week ah thu ka rawn sawi a, zaninah programme pawimawh bik ah bawk ka rawn chhunzawm leh thei hi vannei ka inti hle a, Pathian leh kan thalaite kohhran chungah hian lawmthu kan sawi a ni. Tin, hei KTP member ni chiah lo te pawh ka hmu cheu a, a bik takin lawmthu ka hrilh cheu a. Zaninah hian thupui sawi tura tuk a awm lo va, tunlai thalai te tana pawimawh ka ti em em mai, Pathianin a min pek nia ka hriat rawn sawi ka tum a ni. Pathian thu hmun thuma mi ka chhiar anga, Chumi zuah chuan kan ding anga, malsawmna dilin ka tawngtai anga, kan thu leh anga, thu kan sawi zui anga, chumi hnuah zai a tawp lamah kan sawm dawn nia. Pathian thu i lo ngaithlang u, chang khat te te hmun thum ami ka rawn chhiar ang. Pakhatnaah chuan Genesis bung 19 chang 17 i lo ngaithla ang. Tin, heti hi a ni a, pawn an hruai chhuah hnu chuan, I nunna turin tlan chhuak rawh, i hnung lam hawi suh la, phaizawl reng rengah hian ding hek suh, tlangah sawn tlan rawh. Thil pali tunah khan kan sawi a, Pathian thu lo chhinchhiah ila. I nunna turin tlan chhuak rawh, i hnung lam hawi suh la, phaizawl reng rengah ding hek suh, tlangah sawn tlan rawh. A chhan a sawi a, chuti lo chuan i boral dah ang e, a ti a. Hei hi vantirhkoh ten Lota hnena an sawi a ni. Khami unau a phirpui ka ti mai a, thuthlung tharah hian thalaite tana thu pawimawh deuh mai a awm a, chu chu Timothea thawn hnih, bung hnih, chang 22 a ni. Chhinchhiah awl lutuk a, khawngaih takin lo chhinchhiah ang. Timothea thawn hnih, bung hnih, chang 22 a ni. I lo ngaithla ang. Nimahsela tleirawl chakna te chu tlansan la, thinlung thianghlima Lalpa lama piangte zingah chuan felna te, rinna te, hmangaihna te, remna te pali chiah um ve rawh a rawn ti ve ta thung a ni. A hnuhnung berah thufing te bung 22 chang thum ngaithla leh ang. Mi hmanghria chuan thil tha lo chu a hmuhin a biru thin a, mi mawl erawh chuan a tawn mai thin a, a tuar phah thin. Mi mawl ni lo, mi hmanghria tuar lo tur kan nih theih nan a thu thianghlim kan chhiar tak pathum te hi kan za tan Lalpan malmin sawmsak rawh se. Amen. Khawngaih takin kan thut hmunah a remchang apiang lo ding ila i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, zaninah programme danglam bik Chanmari Kohhran thalaite kaltlangin min buatsaih sak a. Hna tul vang te leh harsatna dang avanga zan danga rawn inkhawm remchang lo thin te pawh He programme hmang hian Thlarau Thianghlimin nangin min hip khawm a, tin zan danga tel ve ngai lo khat la lam atang te pawhin Lalpa hei thu leh hla rawngbâwl turin kan lo kal bawk a ni. Lalpa zaninah hian kan tunlai khawvel fing taka kan thlir thiam theih nan Thlarau Thianghlimin min tanpui la, Kan nunna tura kan tlan chhuah theihna turin Thlarau Thianghlimin i thuchah te hi nangin mal min sawmsak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. A lawmawm ei thu ang u. Zanin ang hunah hi chuan rei tak sawi loh a tha a, chuvangin thiam ila chu tawi tek tawk fiah tak nung taka sawi ka duh a, amaherawh chu ka thei ang emaw? Pathian hnenah lo tawngtai ula, a sawitu tan leh ngaithlatu zawng zawng te tana thuchah pawimawh chauh a ni lova, A hre lo te tan pawh zanin a thuchah ka sawi tur hi Pathian thu pawimawh lutuk a ni. Tunlai khawvel thlir ila, thalai te tana pawimawh ber eng nge niang tih ka ngaihtuah a, chutah chuan hei hi kan sawi duh chu a ni, nung khawchhuak tur leh Dam khawchhuak turin in tawngkam takin survive theihna turin eng emawni kan tih loh chuan khawvel hi a chhe em em tawh mai a ni. Chuvang chuan zaninah hian taksa tak leh thlarau a Kan nun theihna turin Kristiante position pawimawh lutuk Bible-in a min hrilh, nung tura tlan chhuah tih hi thupuiah ka rawn thlang a ni. I mamawh lutuk a nia. Hei ka hmingin Kohhran upa ka nia, thuhril thin ka nia. Tihian nangni chuan min hmu tha viau mai thei, amaherawhchu chu zanina ka thusawi hi ka mamawh lutuk nitina ka tih ngai a ni. A chhan chu ka velah hian Ka tlansan tur hian min rawn zui reng a ni. Bible hi ka chhiar ka chhiar a, tunlai chu a pawimawh ka ti tulh tulh a. Harsatna khawvelin a a ken tel hi Bible in a min zirtir dan hian lo hmachhawn, lo attack, tur ai hian tlansan tur, pumpelh tur hi Bible hian min hrilh hnem em em zawk a ni tih te hi tunlai chu ka zir chhuak a ni. Camping kan nei thin a, heng special program ah te kan inhmu chhuak thin a. Tin a chang chuan natna khirh khan tak ten min rawn tlak buak a, chung avang chuan Pathian te kan hnaih thin a. Thalai te khawvel ah chuan inngaizawng te engemaw harsatna avangin kan kar thu a lo chhia a, rilruna em em in kan awm a, mamawh kan nei a, Pathian kan au thin a. Engatinge kan hneh theih miah lo tih te hi ka ngaihtuah thin a, zaninah hian kan thupui hian a rawn fun vek dawn a ni. I nunna turin tlan chhuak rawh tih hi thuchah pawimawh a ni. Nula tan a pawimawh a, tlangval tan, pa tan a pawimawh a, naupang tan pawh a pawimawh a, tleirawl tan pawh a pawimawh a ni. Hemi thu ka sawi dawn hian ka rilruah kan sawi mah ang a, an ngaithla ang a, Amaherawh chu nung tura tlan chhuah tak tak chu an duh ang em aw tih hi ka rilru a awm a ni. Chuvang chuan zanina kan thupui thupui lar leh pawimawh tak hi a tak taka kan nuna lo thlen theihna tur atana pawimawh hmasa bera ka hriat chu nun hlut zia kan ngaihtuah ngai tih hi ka sawi hmasa ber duh a ni. Nun hlut zia kan hriat loh chuan Tlan chhuah kan peih lo, kan tha a na tlat, tul kan ti lo. Ina kan hluah hluah tawh khan a kang a ni tih a hriat loh chuan kha in chhuahsan turin blanket hnuaia mutui tak kha a tho mai peih lo. Amaherawh chuan rawn au luai luai a, ina kang a nia an rawn tih chuan nung turin laklawh a nei lo a, a tlan chhuak nghal ang. Zaninah hian unau duh takte u nun hlut zia hi Upa Ngura hian a phuah chawp dawn lo a, Bible hmangin kan Lal Isua thusawi kha pahnih khat chauh kan tarlang ange. Kan tlan chhuah theihna turin, kan tlan chhuah duhna turin. Chu chu enge kan tih chuan Mathaia bung 16 chang 26 ah khan engtinge tih kha? Miin khawvel hi a pumin nei sela, engtinge tih kha? A nun chan si sela, a tan enge sawt ang? Korean ngaisang tleirawl lam in tleirawl em? Chanmari Branch KTP in Seoul kalna tur tunah hian sponsor dawn. Zani rawn inkhawm zawng hi ti ta ila Gu Jingpiao te pawh an hmu ang. Yes! Pawisa thaw ngai lo maw? Umm, ngai lo. Budget nuai 60, nuai 17 a awm. Zanin an puan kha. Ka kal ve dawn a nu, aw kal rawh. Amaherawh chu South Korea kal tur ho zawng kha a free in kal ang, mahse in kal hmain kan rek hlum phawt ang che u. Ti ta se, tunge duh ang? Tunah hian kan suangtuah kan dream em em thin a kha lo thleng dawn sela, chang lo tawk chiahin ka nun hi chan dawn ila tunge duh ang? Miin khawvel hi a pum in nei sela, a nun chan si sela, nun hlut zia hi ngaihtuah ang. Zaninah hian khatiang ang kan sawi khan kan rilru a lo awm sela, tunah hian nunna thu ka sawi dawn a, kan buaipui mek a. Kan nun theihna tur atana tlan chhuah ngei ngeina tur zaninah hian thuchah sawi ka tum a ni. Tunah hian eng nge tibuai che lo inngaihtuah ang che, a dang ka sawi leh ang kha aia tlem a dal deuh. Lal Isua vekin Mathaia bung 18 chang riatah khan kan Bible zirtirna hi extreme in lo ti viau mai thei kan sawi nge aw. Tin, i kutin emaw, i kein emaw a tih tluk che chuan engtin nge tih kha? Inkuangkuah daih rawh a ti em? Umm. Ti lo tih ai khan Mizo tawng chuan a chiang zawk. No tih aiin a chiang zawk. I kein a tih tluk dawn te chuan thu daih rawh a ti em? Umm. Ti lo. Makin ti ngawt ang, inhriat sa tho a nia nga, amah chu a rap thlak asin. I kutin a tih tluk dawn che chuan Engtinge tih tan la paih rawh. Kan Bible in a nun a nun a ngaihhlut zia hi in ngaihtuah ngai. Ka ngaihtuahna tunlai chu a kal thui lutuk. Mahnia kan kohhranah chuan ka sawi a, tunah hian ruihhlo in min tibuai, kan ram min chim nasa em em. A damdawi hi khawiah nge awm? Philippines President Bonra tak mai Rodrigo Duterte a ni maw? Ka birthday chiah June ni 30 ah khan nikum lawkah thuchah President laklu ni chiah khan thutlukna a siam a, Philippines hi ka hmangaih a, chuvang Chuan ruihtheih thil ti an awm emaw, zuar emaw an awm chuan kah hlum nghal tur. Tunah hian a sang tel an ti hlum tawh a Philippines ah khian. Khawvel in an dem luai luai a, amaherawh chu tunah hian khi ramah khian ruihhlo a bo em? Bo lo. Chung thil ka ngaihtuah zaninah hian i kutin a tih tluk te chuan, i kein a tih tluk te chuan tan la pai daih rawh. A va rap thlak ve. Kan chhiar zel ange aw. A ai la rap thlak a awm a, ti hian a ti a. Tin, changkua, i mitin a tih tluk che chuan, engtinge tih kha, mei mi chhing rawh emaw arpui min men rawh a ti em? Ti lo. Engtinge tih? Ka phuah chawp lo. Bible sawi, Lal Isua sawi a ni. I mitin a tih tluk dawn che chuan, kher chhuak la. Paih daih rawh. Engvangin nge maw? Engvangin maw? Nun an ngai pawimawh khawp a. Mit khing hnih neia nunna a i luh Gehenna paih i nih ai chuan mit khing khat chauh neia nunna i luh kha tha zawk. Unau duh tak te u, nun kan hloh dawn ai chuan mit kher chhuah, kan tluk dawn ai chuan kut ke tan Nun hlut zia Bible in a sawi hi zanin ah hian i hre thar teh ang. Tunlai chu ka vei em em. Sawi lut tawh ang aw, kan hlau em? Tunlai social media kan atchilh avanga kan mit ina min tih tluk nasa zia te hi ka ngaihtuah a, ka do lo. Smartphone leh hetiang tunlaia technology, information technology rawn changkang hi ka do hran lo. Amaherawh chu tunah hian tam tak chuan kan tlukpui nun kan hlauh dawn tak ngial. Nung tura tlan chhuah, nung tura zaninah hian tlan chhuah, kan ram hian khawvel hian a mamawh lutuk a, thalaite khawvelah a mamawh, kan mamawh lutuk a, chuvang chuan tun hunah hian i ngaihtuah ang. Tam tak hi chu kher nawk nawk tur hi kan awm, umm tunah kher nghal ang. Ka ti tak tak. Ka tawng hi na deuh a ni pawhin min lo hrethiam teh u. Tlangval thenkhat hi chu an ke emaw an kut emaw tan ila thatpui ngei ngei zawk tur te hi kan awm em? Amaherawhchu zaninah hian kan Bible hian kan Pathian hmangaihna khat Pathian hian tan tak tak lam ai chuan nun hlut zia min hriattir a duh a. Zawl dawh takin hmangaih takin hei hi in nei ang, cell phone tha takin hum ang maw, gadgets, laptop enge ni, gadget chi hrang hrang leh enge ni, ipad chi hrang hrang in hum ang, hum ro hum ro, amaherawhchu nun hi ngaihlu ro a ti. Ei leh in tur tam tak a lo kal dawn, thil tui hnai tinreng a lo kal dawn, chung zawng zawngah chuan tun hunah hian nung tura tlan chhuah, nung tura tlan chhuah tih hi tunlai thalaite khawvela pawimawh ka ti em em a chu a ni a, zaninah hian ka sawi seng dawn lo va ni. Chumi avang chuan Lal Isua nun an neih nan tam tak an neih nan lo kal ka ni a ti. Kan thupui hian taksa leh thlarau nunna a kawk ve ve a, chuvang chuan Zan hnih sawi tur ni lang chuan ka then anga marawh chu zan khat chauh ka sawi dawn avangin a pahnihin ka la kawp anga tawite a pakhat kan lak lawk duh chu zaninah hian thalai hei za tam tak kan lo kal khawm a platform tha lutuk ania avangin kan sawi lawk teh ang hmeltha em em tur maw thlarau vanram kai leh hremhmun tla lam ka sawi rih lo ania tunah hian vanram kan thlen hma pawhin chan marin nula nalh tak ni tur kha sikharin a ei khaw lo tan a. Ka lam dikem pawh ka hre lo maw? Chanmari tlangval sek tha tak khawtlang leh chhungkua leh kohhran ina an thlamuanpui tur kha tunah hian physically in kan nunna ti chhe turin tunah hian min ei mek tih hi in ngaihtuah ngai ang. Thalaiin hmanga hminga Kristian ni reng siin kan pumpuina ngeih miah lo zu te, damdawi te, tin sikret te, tin enge ni kuhva te, tuibur te, tuibur hi chu hei water bottle hi chu pawi lo a, i tuibur tiang te khan thiang deuh te. Zaninah hian enge ni khatiang thil chi hrang hrang kan ngei lo hei junk food chi hrang hrang khawchhak atanga lo kal hang lutuk a kan pum kan tih chhiat avanga hmeltha complexion nalh lutuk tur tuna kan chhiat hi kei ka ui a hmelchhe ber hian kan sawi teh ang tun generation ah te hi chuan tha tur kan ni tawh a Pathian ropui nan nikumah Malaysia rawngbawlin ka han kal a Mongolian ho chu kan in ang te an tia, an bulah ka kal a kan in ang lo thin lutuk. Hetah nge ni an pi pu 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 te atanga ei leh in tha ei chu an lo hriat ngei mai tih te. Zaninah hian sawi duh khatiang khan ka ngah a, la zan khat hi sawi ka chak a. Tunah hian hei sports kan uar a, amaherawh chu khum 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 lai zawla inlak fit kan tum a. NBA kan en a, physically a fit lovin TV leh computer PUBG hmaa fit kan tum a. Unau nung tura kan tlan chhuah ngai tih hi ka sawi duh. Zaninah hian chutiang anga nula leh tlangval te zaninah hian nun in nunna turin tlan chhuah rawh tih hi a zau ka ti a, a pawimawh ka ti lutuk a. Tunah hian hei a sorkar ang pawn a kohhran ang pawn tan kan la mek a, HIV hrikin tunah hian min ei min ei a, min luhchilh dan te sawi a chak awm a, marawh chu a chak awm bawk si lo va, i tin i ruithei thil avanga harsatna kan tawh te tunah hian statistics hei kan upa te an sawi dawn se sawi tur tam tak a nei ang a, hman deuhah khan ka sawi duh avangin ka inbuatsaih a, tunah hian a rap thlak asin nikum January leh October thla inkar ringawt thla sawm chhunga ṭin an man te kha maw Ṭin sing sarih sang sarih deuh tawh kha zu zu bilhna an man nia. Ṭin sing sing sarih kha a tam lutuk tunah hianin tuizem ṭin sing kha englo ta ila nge hetah hian a leng lo reng reng kha a rap thlak lutuk khang te kha niminah chuan zuangtuia ka va ka va sawi vak a. Zaninah hian kan nunna tura kan tlan chhuah theihna tur atan unau duh tak teuh hei hi ka sawi duh chu ei loh tur ei lova in loh tur in lova khawih loh tur khawih lova Zanah, tunah hian ka sawi tak ang khan kan mitin a min ti tluk ta hemi WhatsApp group chi hrang hrang leh Instagram leh Facebook leh hetiang social media avanga kan nih tur ang kan nih loh palh te hi a hlauhawm lutuk avangin tlansawn ngai, tlan chhiat ngai a awm a nih chuan zaninah hian nung tura tlan chhe turin, tlan chhuak turin Pathian hmingin ka sawm cheu a ni. Pathian ropui nan ka cho dawn cheu a ni. Pathian khawngaihna azarah hetiang thute kan han hrilh ve a. Pathianin mi hmang duh chhung chu a hman theih a awm ka tum a. Zing thawh hma tui in tam maw? Mahni pawh inbuatsaih tirhkoh Paulan engtinge sawi kha? Korinth hun khat bung sarih ah, bung bung kua ah chanchin tha avangin engkim ka ti thin, chan ka nei ve theih nan. Intlansiak hote chuan zain an tlan a ni, mahsela pakhat chauhin lawm an a hmu thin tih in hre lo em ni? In hmuh theih nan chutiang takin ti rawh u. Intihsiaknaah chuan a bei ṭal ṭal apiang te engkimah an insum thin a ti chuta a sawi zelna tunlaia ka rilru khawih em em chu. Chutichuan tiamchin lam panin kei pawh hi ka tlan ngat ngat a ni. Thlarau mi tirhkoh Paula kha boruak mai hnek lovin ka taksa hi keimah hi intichhel turin keimah ka inhnek thin a, chuvang chuan ka taksa hi ka tichhel a, ka thuhnuaiah ka dah a ni a ti. Tukinah khan He program pawimawh takah hian thu ka sawi dawn avangin ka theih tawpin ka inbuatsaih a, zan pawh ka meng rei. Amaherawh chu ka thawh hun bi pangngai ah tukinah dar nga leh chanve ah chuan hetah Treasury Square piah Lammual bawr hi ka rawn thleng tawh. Rawngbawl ka duh a, khawiah pawh min hlui hunah thingtlangah pawh vawksa pungur an tih pawhin an min hmuh a ei ka duh avangin tawngkam chauh a thlum anga thisen hi thlum tel ang tih kha A hlauhawm si a, Thalaite u zaninah hian kan ngaihtuah chhunzawm atan kha kha sawi ka chak a, amaherawh chu tunah hian kan ngaihtuah thiam tawhin ka ring, ka duh tawk mai ang. Kan taksa hrim hrim hi tul lova kan tichhia hi a pawi em em a ni. Ka sawi thin. Harold J. Morowitz, Biophysicist, Yale University a miin mihring taksa that zia a chhut chhuah hi ka thinlung a khawih thin a. Nunna Pathianin a pek tel miah lo hian kan taksa bung hrang hrang a part ringawt hi a hlutna a chhut chhuak a, chuta a chhut chhuah dan chuan an tam mai mai khawp a. US dollar in six quadrillion kha ruk a ni. Quadrillion, quadrillion ruk chu Pu Jeff Laldailova dictionary vawiinah ka en nawn leh a, ka sawi duh vangin. Quadrillion chu makta duai hlir vawilia inpuntir chhawng hi a nia. Chu chu US dollar in Quadrillion ruk mihring taksa hi a ni. Chu chu India pawisa in an chhut a, mithiam ten an chhut chhuah dan chu kan hriatthiam dan turin kan sawi lawk ange. Maktaduai 42 hi cheng maktaduai 42 hi nitin hmang ral ta ila kum 42 a ral hunah quadrillion khat kan hmang ral ang a ti. Kan ngaihtuah thiam em? He kuah ri lian eng a mak ta duaih 42 a in rilru khan lo hmang rawk ro. Nitin cheng mak ta duaih 42 hman a ngai. Pawisa te hi kan it kan it a hei min pe se tam tak chuan hman ngaihna a awm vak lo. Momo ei nghek ang ti la mak ta duaih khat kha a har lutuk. JCB dawrah va kal ang ti la garage kan neih leh si lo chuan buaithlak lutuk asin. Ram lei ang ti ngawt ila lei tur a awm lo mai thei. Nitin cheng maktaduai 42 hman ral khan quadrillion khat kan hmang ral dawn tihna a nia. Chu chu pakhat mai la ni lo a, quadrillion ruk a nia. Tichuan six quadrillion hmang ral tur chuan India pawisa in nitin cheng maktaduai 42 hmang ral ziah ila kum 2004 ah six quadrillion chu Ka hmang ral chauh dawn tihna a nih chuan rapthlak chu chu a awmzia chu a tam lutuk. Chu chu mihring pakhat a thlarau tel miah lovin a thisen zungzam leh a taksa hlutna kha ti hianin a chhuat chhuak a nih chu. Chuvang chuan hemi ka chhiar chhuah hlim phei chuanin darthlalang kan in en a, I am six quadrillion. Pui hi ka ti tawp. Chuvang chuan ka tia i chhereu te hi inti mai mai tur a lo ni lo hrim hrim. Tunlai hian depression kan nei a, eng emawni kan nupui tak tak tur pawh ni hlei lo, kan pasal tak tak tur pawh ni hlei lo nen kan in break a chho zawng a, necktie awrh kan tum ringawt zel te hi a thlak lutuk tih hi ka sawi duh a, nung tura tlan chhuah Bible in a min zirtirna hi a ropui lutuk tih hi zaninah hian kan ngaihtuah chhunzawm atan kan sawi duh a ni, mihring nun hrim hrim. Sam ziaktuin mak tak leh hlauhawm taka siam ka ni a tih hi ka naupan deuh lai chuan mak mak leh hlauhawm tih hi sakei ang deuh rapthlak ang zawng hi ka nia. A lo ni lo. Hetiang hi a lo nia. English Bible version thenkhatah chuanin mak tak leh hlauhawm tak tih a wonderfully complex. Ka taksa te hi Lalpa i siam ropui lutuk a, a ti a. I van i kut chhuak te thla leh arsi rual tho te ka ngaihtuah changin mihring hi enge maw in i hriat reng thin leh a tihna chhan te pawh kha Pathian dawttuin a ni chu Pathian ai hnuai deuh chauhin i siam a ropuina leh chawimawna i khum tir a, a ti a. Nun hlut zia hi zanin ah hian kan hriat a ngai tih kha tawitein kan rilru a lo awm sela a tha awm e. Mi mi pakhat Paul Litana chuanin heti hian a chhut a, kan lo thawk mai mai lai hian maw hei zawngṭah hmeh ṭumpi chuan a ui leh nghal a, khatiang kha nitin hian ni khatah hian vawi sing hnih 340 kan lo thaw nia, i chhiar lo mai mai ṭhin a, tunah khan ka rin danin kha i 10,000 leh 9,000 vel i ti mek tikhan tukhian nitin tikhan mihring hi khawl ropui a nih dan te hi a mak asin, chu mai ni lovin kan lungphu hi Vawi 1689 a phu a ni khatah hian kan thisen te hi ni khatah hianin i a lo kal hnem khawp a, an sawi dan chuan kan thisen kal thui zawng hi mel vaibel chhe 60 leh makta duaih riat vel hi tlan hman a ni chu a rapthlak asin. Chutiang chu mihring hlut zia boruak kan hip luh zat hi nitin cubic feet 438 vel a nia. Hei ek chhia i paih maw? Hmeichhia pe chu in something tel khan khang zawng zawng nen khan hin pound sarih atanga pound riat hi nitin kan paih chhuak a tikhanin engkim mai hi lo in circulate char char a, khatiang khanin kan tihrawl te hi vawi 750 che ania. Mawmawi ei heti thut ni len pawh khan vawi 750 kha tihrawl a che tho. A chet loh chuan mihring kha lo dam thei miah lo mai a lo nia. Kan brain, kan thluak te hi exercise cell hi nuai 70 vel hi a che zian te a ni ni khatah hian ngaihtuahna thawl ang reng tak chu ei tui ringawt ho pawh kha nuai 60 vel chu a che tho tihna a nia. Chu chu zaninah hian kan sawi duh chu mihring thluak te hian lo ropui khawp a, ka lo hre har lutuk a ni te ka ti a, piang tha lei la lo hre tawh phei la chu ka va ropui dawn te ka ti a. An chhut dan chuanin kan lu ah ringawt hianin mi pangngaiah hianin Hriatna kan seng luh theih zat hundred nge ni neuron cell an tia chu chu hundred billion neuron cell a awm a ni an tia chu chu tluk leh ding awn za chuang khati hianin kan thluakah hianin thil hriat theihna hi Pathian hian a lo dah a ni chu chungte chu Pathian hian lo siam ropui zia chu Evi leh Adama te khan bawh chhe ta lo phei se lang chuan khawvela kan ropui dan tur hian suang tawh a khawvela chu mi neuron cell hmang nasa ber thluak hmang tam bera an ngaih chu Albert Einstein-a kha a nei a. Ani khanin 80 vel kha a la thihpui an ti a ni. 20 vel bak a hmang lo. 80 vel kha a la thihpui an ti a ni. Chu chu tunah hian kan rilru ah hian maw i thil te hi a lo lut hnem thei, thil tha te hi a lo lut hnem thei lutuk a. Chuvang chuan zaninah hian Albert Einstein-a ten 80 vel an thihsan chuan keini maw Ngaihtuah nei mang lo chu ei nghe nghe ho phei hi chuan engzah vel nge kan nei ang tih kha. Chuvang chuanin Pathian ropuina tur atana hmang thei, thil ropui ti tura hmang thei, a niang takin hmangin, duat takin kan taksa te hi enkawlin, a niangin Pathian thu angin hmang phei lang chuanin thil ropui tak ti theiin zaninah hian Pathianin min siam tih te i hria ang. Chumi hum him tur chuan Bible hianin tihdan tur min pe a, chumi tichhe tui sual a tlu tawh khawvelah hian chumi lak atang chuan chumi tichhe thei chu tlanchhiatsan turin zaninah hian min ti a ni. Tikhan ka duh tawk mai ang a, tichuan tunah hian kan thupuiah kan lut tan ang a, he a rapthlak in ti em? Ka zo tep mai thei. Ka sawi tum chu. Chu chu taksa lam kha a ni ta a ni. Tunah hian kan taksa, kan rilru, kan thlarau a inzawm vek a. Vanram kan luh theih nan khawvelah Pathian ina min siam chhan anga hman tlak kan nih theih nan he kan mission 600 a rawn kal khawm zawng zawng te kan ban veleh atangin tun atang hian i ti zawk ang. Nung tura tlan chhuak a ke pen tan turin Pathian hmingin ka sawm cheu a ni. Helai hi kan vawiin phei chu kan bei nasa ve khawp mai ka thiam ang ang hian a thiam lo ber hian NIV ah te leh version thenkhat ah te tlan chhuak tih hi flee a hmang a, tin New King James Version ah chuan escape a hmang a, tin a thenkhat version thenkhat ah chu run a hmang a ni maw, escape for your life. Chu chu Pu JF Laldailua dictionary ka en leh a, flee tih chu tlan chhe rawh tihna a ni awm e. Tin, escape tih chu tal chhuak, put chhuak, pumpelh tum rawh tihna a ni a. I nung nung tur hian tuna media, social media vir mup mup na khawvelah hian KTP Pathian tana hman tlak, Kohhran tana hman tlak, Mizoram tana chenfak awm, Pathian mithmuh a arsi anga kan en chho theihna turin zaninah hian tlan chhuah kan ngai tih hi. Van khawpui kan thlen theihna turin tlan chhuah kan ngai tih hi a chip chiarin ka sawi hman lo ang. Zaninah hian chutiang ang tur chuan tlan tak tak a ngai. Lal Isua meuh pawh kha hei hi kan Kristian te hian kan awm dan tur a ni tih min zirtirna a nih ka ring a, Lal Isua meuh pawh khan lo tlan bopui a, mak ka ti a, hemi tun hnuah hian Aigupta ramah khan an piang chiah kha Setana Herodan tihhlum a tum avang khan Isua kha tlan bopui a ngai a nih chu, an tlan bopui a nia. Pathian ropuina kan sawi lawk teh ang, Jerusalem ah nge ni Bethlehem ka zu kal ve tum hian a chhinchhiah a rem bawk a, ka chhinchhiah a, Seyfert Hotel an ti chutah chuan kan thleng a, zing dar hnih velah kan chhuak a, bus in chak tawkin darkar khata KM za deuh thaw ania highway ah an tlan a, chutah Aigupta kan thlen vel kha hriat ka duh vang khan ka thei ang tawkin ka chhinchhiah a. Sinai tlangah rei vak lo kan chawl tih lo chu kan tlan char char a, i resort pakhatah darkar thum vel kan mu zawk a, chuan kan tlan leh char char a, ni hnih leh zan khat ang vel a nih chu kan thang ta a, chuan Nile lui kan kan chiah khan dar 12 leh ti a ni ta a, chu chu Red Sea tuipui sen kan lova pumpelh kawng awm chhun a ni an ti a. Ka ngaihtuah ta a, Mari leh Josefa ten Isua an tlanbopuina kawng hlat zia kha ka ngaihtuah ta a. Lal Isua a dam khaw chhuahna tur atana amah leh a nu leh a pa Mari tena an an kalna rim an thawh rim zia kha ka ngaihtuah ta a, i nunna turin tlan chhuah rawh tih hi sermon te i lo kal ve zawih zawih a, chu chu zaninah hian kan sawi duhna chhan chu harsa ti suh, inthahna suh se, nakinah hlimna leh lawmna in a rawn hmuak dawn cheu a ni. Lal Isua meuh pawh kha nu leh pa ten Pathian fapa meuh pawh kha a nunna turin an tlan chhuak a, Nile lui kamah chuan Isua leh a nu te an chenna in an ti mai a, chutah chuanin library te a awm a, chutah ka la hriat ngai miah lo min hrilh chu hetah hian kum thum leh thla kua Isua hi a awm a, kum thum kum li vel a nih khanin i Nazareth ah an kil leh an kir leh a ni tih kha a ni a, khang te kha ngaihnawm ka ti ve hrim hrim a, kei kei mi kan mawl khawp a maw, kan inpuang lawk teh ang ka mawl zia. Ka thu ka hril pup pup Kohhran upa ka nih thleng khan Christmas bawr vel ka mitthla awm dan chu Mar mar thawrh thawrh a tia Joseph-a khan eng enge enge Sef enteh ka mumangah i naute hi tlan bopui a ngai ti hawh kal rawh kal rawh kal nghal ang an tia tikhan chuan Mari vel te hian an kal ta a chuan a tuk lawkah khan Aigupta kha an thleng anga lungdai velah khian bawihte tiin Isua kha a a awm a awi leh ta mai ni hian kan ngai pek a nih chu kei suih lungmawl hian. Ai, ka zak tawp, khulai ka zuk kal kha ka zak tawp. A hlat zia kha ka ngaihtuah ngai lo reng reng. Khaw thenawmah khan zanah an chhuak a, nangni pawh hian ni deuh ro nih kha in nui danah khan. Zanah an chhuak anga a tuk lawkah khan lungdai vel sihphir velah khan in Isua leh Mari te kha an awm ta mai ang hian ka ngai tlat a nih chu keimah hian ka thluakah khan a bet tlat a. Mahse kan Lal Isua program, kan Pathian program lo lo turu zia hi ka ngaihtuah ta a ni. Kha kha tunlai angin communication facility engmah a awm lo. An neih that ber kha sabeng tunga maw nia ngata khan an chuan thu Bible a awm lo. Ke an kal a nih phei chuan a rapthlak lutuk a. Kha mi story te kha then chuan in hre tawng a ngaihnawm lutuk. Suamhmang an tawh dan te, thlalera suamhmang an tawh dan te hetah a ding lama mi Ka Isu i ram i thlen hunah min hre reng rawh titu kha suamhmang thah an tum laia hei hi that su ti a naute hnenah min hre ve reng rawh a ti kha a ni a ten te thawnthu ngaihnawm lutuk a awm a ni. Khami an kal bona an tlan an nun an dam khaw chhuahna atana an kalkawng thui zia leh hrehawm zia kha ka ngaihtuah thin a. Chuvang chuan zanina ka thusawi hi kei pawh hian ka nunina a mamawh anih chuan khati khawp khan amah kan Lal Isua leh a nu leh pa ten an lo be anih chuan enge harsa ang? Engatinge ka insum lo vang? Engatinge ka thawhrim lo vang? Ka nunna tur leh atana hman ta ka nih theihna turin ka theih tawk hi engvang nge ka ti lo vang? Zanin ah hian thalai te u Pathian hmingin ka cho che u, keini chu hei kan tar tep tawh. In hnenah hian thusawi hun hi kan ngah tawh lovin ka hria. Kan kum te pawh lo tam ta. Chuvang chuan tunlai khawvel hmanraw tha lutuk khawvelah hian Physically a Pathian tana in la fit turin, mentally a Pathian tana in la fit turin, spiritually a Pathian tana in la fit turin zaninah hian Pathian hmingin ka sawm chu a ni. Chumi tur chuan kan nunna turin zaninah hian i tlan chhuak ang. Camping a ni lo, crusade pawh a ni lo zanin hi. Amaherawh chu Pathian thu hre tawh i ni. KTP atanga nge ni hla deuh tua inhria te pawh zaninah hian lo tlan chhuak rawh. Nunna turin lo tlan chhuak rawh. Engtin nge thuthlung tharah khan kan hmu kha? Nimahsela tleirawl changna te chu tlansan la, thinlung thianghlim a Lalpa lama piangte hnenah chuan hmangaihna te, remna te, felna te um ve rawh tih kha zanin atang hian rawn ti ṭhan langin, tichuan Pathian leh a kohhran tan mi ṭangkai ni turin tunah hian Pathianin a buatsaih thei che. Chumi tur atan chuan in ui reng reng suh tih hi ka sawi duh a ni. Tin, zanin chu. A pa lo lo ti lo u langin kan thupui a nih bawk a, Bible ah hian ka phak ang tawkin ka zir a, thlemna te hi maw su chur chur tur hian Pathian hian min lo ti lo reng reng. Bible ah hian ka ka zir a tunlai chu a ngaihnawm ka ti lutuk a, a loh theih loh a kaw tawpah chuan kan tang anga Lal Isua hnen kan hneh ang. Amaherawh chu tunlai khawvelah hian thang per thei a tam lutuk a, chuvang chuanin thang awmna kal kher lovin A pum a pumpelh turin, nung tura tlan chhuak turin Bible hian min zirtir tih hi in hre ngai em? I bulah khan tlan chhuahna kawng a awm reng. Zaninah hian mipa hmeichhiatna a chak lo thin, sex kawng a chak lo in awm em? Tunah hian lo tlan chhuak rawh, a rau dawn nia aw ka thusawi hi, practical deuhin ka sawi dawn nia, then chu in beng a sen deuh mai thei. Tunah hian tlan chhuahna kawng a awm reng. Chu chu engtin nge i hriat min tih chuan Bible in a sawi alawm. Kan sawi mang aw Korinthon khat bung sawm chang 13 ah khan mihring tuar thei ang chauh lo chu thlemna reng reng inchungah thleng ngai lo. In awi em? Kan sawi nawn leh teh ang. Tunlai chu ka rilru a thar tlat. Thlemna ka do zo lo a ni kei chu ka van duai a ti thin kha in awm em? Bible hian mihring tuar thei ang chauh lo chu thlemna reng reng inchungah thleng ngai lo a ti tlat. A dik in ring em? Ka nun ka chhui let a, a dik ka ti lutuk. Kan chhiar zel ange aw. In tuar theih tawk a liam chu thlemna in tawh a phal lo ang. Heng te hi a dik lutuk. Kan tuar theih tawk bak thlemna kan tawh Bible in a phal lo. Ka nun ka thlir let a e, a dik ka ti lutuk a. Sum leh paia te hian a crore tel hian min thlem ngai lo reng reng ka tuar thei lo. Cheng 200 300 te hi chu ka tawng zeuh zeuh. Ai vawiin chu ka ngaihtuah a dik hi ka ti lutuk a. Chuan kan en vel ta a kan hun lai ka kum ka kum rualpui deuh ho te kha kan chhut a. Hei tunah hian him pialin rawngbawl in tian kan ti a, ka lawm khawp mai hmelchhiat te pawh i lo tha pian a, i pathlawi lovin khan an awm a. Kan hun lai khan Cindy Crawford te khan vawi khat mah lehkha min rawn thawn lo reng reng tih te ka ngaihtuah a. Brooke Shield te kha hmuhnawm kan tia Blue Lagoon lo chhuah vel kha kan tleirawl chho lai kha a nia. Mahse Brooke Shield te khan maw ngur tiin ka darah hian min rawn uai sel ang chuan ka tuar thei dawn lo. Mahse vawi khat mah Brooke Shield khan i Min rawn min rawn i be lo reng reng. Chung lam hi a lo khap tlat alawm. Ai, ka ngaihtuah nasa. Brooke Shield te, Cindy Crawford sixties ho kha ni lo khan maw? Nula Thangluai te, kan tlansan thei awm tawk te the. Nula Rosuami te ho kha mai mai kha an nia. Ka ngaihtuah ta, Bible hi a va han dik em ve aw tih hi ka ngaihtuah ta alawm ale. Ai, tun generation ah pawh hian ka ngaihtuah mai mai a, nangni pawh in ni ve tho ang. Tunah hian in tla, i in tuar theih awm tawk te te ni, tunah hian in tawn in lum khawngaih takin i, i min va hmu sit e lo ti reng reng su. In tuar theih awm tawk te te, rodawli te. Tunah hian Kylie Jenner, Kylie Jenner nena i ni mek in awm em? Umm, ni lo. Ani leh tunah hian nizanah khan Kim Ji Won in a rawn bia che em? Ani leh Chimpanzee an a rawn bia che em? Ah, ka, ka, ka sawi zel dawn em mi? Chanmari nula zingah tuar theih bak thlemna tawkin awm lo a ni le tunah hian BTS Jimin an a rawn bia che em? Kan ni mek ti thei tu nge awm? Khatiang khauh lutuk kha Bible hian i in kan tuar theih tawk a liam tumah in an tawk lo vang a ti a ni le Jungkook ah in awm em? Mi Hinje te Sehun te. Ani le tunah hian Justin Barbie an engtin emaw rawn tel tawh tawh che. Ka ngaihtuah teh u nau deuh a mak lutuk. Kan tuar thei awm tawk te te vek. Chuvang chuan zaninah hian Bible hi va dik em tih hi ka ngaihtuah a ni. Chuvang chuan i ngaihtuahna hre rawh a dik chiah Rosua ka se chu ka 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 hnar ve thei ang maw. Aw zanin chu duh leh rawn ti rawh se WhatsApp room i rawn private inbox ah khawkherh maw in rawn ti leh rawh se hi chu ka va han ti dawn lo tak em. In tuar thei tawk bak chu in thlemna reng reng in tawh phal lo ang. Korinth thawn khat bung sawm chang 13 ka sawi zel dawn. Thlemna in tawh phal lo ang in tuar theihna turin. Helai tak hi ka sawi uar duh chu a ni. Khawngaih takin ngun deuhin lo ngaihtuah ang. Nung tura tlan chhuah. In tuar theihna turin thlemna rualin a hneh theihna ki a peng cheu a ti em? Ti lo. Helai sawi uar ka duh a. In tuar theihna turin thlemna rualin tlan chhuahna kawng a siam zel ang a dik tawp phei hi. Kan tlan chhe har lutuk hi kan buai a ni. Maw? Kan sawi deuh lawl lawl dawn em ni? Chhawrthlapui eng hnuaiah mahni chauh te nen An hrethiam ve ropui. Ramri kan thlen tep thlenga kan chawl rei lutuk thin hian min ti tlu thin alawm. I nunna turin tlan chhuah rawh, thlenna rualin tlan chhuahna awm ang. Bike a nge in kal, kein in kal nge ka hre lo. Hutah thlan mual thlen hmain Ukunga te inrel hnuh in phul in thleng khan i haw daih rawh. Thlemna rualin tlan chhuahna kawng a siam zel ang, kan tlan chhuak har lutuk hi kan buai thin tih hi tunlai thalai te ka hmuh dan a ni. Hmanah nuihzatthlak ang reng deuh mai thil pakhat tawn ka nei chu zu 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 a chak lo pakhat hian pungur tih tak em ah chuan kan han piang thar Kan han da leh tur te hi chu e kan inthlahrung ve ngawih ngawih sin a tia. Engtin nge a tia. Tikhan theipa tawpin kan lam ve a kem chhuah hlimah zu kan han intan leh dawn phei hi chuan e kan inthlahrung ve ngawih ngawih a tawngtai lo te hian kan inmang bik hlei nem a tia. Engtin nge i tih a ka tia. I tawngtai thin a maw tia. Aw i tawngtai thin te chuan engati nge i i in lo thei mai lawm ni a tia. Tawngtai pawh hian awmzia nei mang thin lo a tia. Engti ngei ti a ka ti chutah thil sawi ka thinlung khawih ta deuh chu. Dik tak chuanin nuam tih hian kan in bik lo a, zu kan han dawm pawh hian rilru hian a tawngtai ve reng a ti alawm. Engti ngei tawngtai ka ti a, Lalpa hei zu ka in hrep. Zu hi i duh lo tak tak a nih chuan a no hi rawn ti keh rawh ka ti a. A keh ngai si lo va ti a, dik chiah a ni maw? I tlanchhe har lutuk a ni, i tlanchhe har lutuk a ni. Chu taka chu zaninah hian ka sawi duh chu thlarau pawlna thar dang dai tak eng emawni kher hi a ni lo a, thlemna rualin tlanchhuahna kawng hi chu a siam chiang a ni tiro. Tunah pawh hian in cell phone ah khan thlemna a inphum mai thei, in TV ah thlemna a inphum mai thei. Frank deuhin kan sawi teh ang, thisen lum lai kan ni a, hmuh lo tur kan hmuh tam lutuk chuan rilru dik lo kan pu mai tiro. Chhungte mut fel fai vek tawh a, rin loh deuh mai a eng nge ni movies in en a, tlem a alo something keng kung lam a rawn thlen a, a changtunu leh changtupa hmuh a inhlawm dawn tan kha chuan dik tak chuan khi lai atangin aw aw off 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 tih thlarau pawlna kha a rawn kal hran lo. Thlemna rual a tlan chhuahna kawng a inhawn dan chu eng dang a ni lo, a practical lutuk. I remote ah khan i kutah khan thlemna rual a tlan chhuahna kawng chu a awm reng alawm. Chungte chu ka sawi duh, a practical lutuk. Engtin maw i tih chuan, khatianga ehe saw chu a tha dawn lo i ti anga thle tlan chhuahna kawng chu hei hi ni mai, BBC a ni lo pawn Animal Planet a dik in ti lutuk. Ka ti tak tak. Tam tak chu thlemna a lo kal a ti hian saw a lo kal leh ta a, ka tlu leh dawn tia tlan chhuah tla tlan ta mai lo chuan ti hian huh huh ve te ti hian a kalkawngah kan awm tlat a, a kalkawngah an awm tlat te chuan min su reng ang chu. Unau dutak te u tunah hian hman deuha zu chungchangah pawh khan an inhnial khan ka ti. Zu te chu a awm reng dawn, chuvang chuan in lo tura inzirtir zawk tih kha chu unau duh tak te u, a awm kha pumpelh a ngai, tlansan a ngai, zawrh lo te hi a tha, Kohhran duh dan a ni. Tunah hian Kohhran upa ka nia, hmingin nupui ka nei a, chuvang chuan nula dang hi chu ka kawp dawn lo reng reng, ka theihzia min rawn prove ro, zaninah ka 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 room ah chuan nula pangai min rawn hual rawh se, thawmhnaw mum mumal ha lovin ti kher ila. A tul lo, zan dar 12 thleng vein ka khap ka khap mai ang. Kha ai chuan e a dik lo, a dik lo, a dik lo, hei hi Kohhran upa in a ni, hetiang hi i thil tih a mawi lo vek kan ti anga kan vai kiang tur alawm. Zaninah hian ka thusawi hi kan nuina a practical asin. Chuvang chuan khatiang ang rilru dik lo kan put dawn chuan Animal Planet Discovery Channel in hmet anga Sakei in hau a rawn ti anga a sexy thei tawh lo reng reng. Sakei leh zel lam hu sexy nih chuan i chiang lo ania. A a fia tawhin ka ring. Pathian khawngaihna azara tunah hian hei tunlai social media chhiatpui te hi counselling ah tap mitui nen ka hma an rawn kal a ka hmachhawn ve zeuh zeuh. Kawng zuah rei lutuk, kawng ka hawng rei lutuk an ni. A tirah chuan ka pu Pathian thu group a nia maw, amaherawh chu min rawn private a, chutiang ka tian chuan tun anga ka awm dan hi e, ka ka awm hi ka ring lo re re a, rapthlak ka ti lutuk ti kha. Kawng an hawng rei lutuk a chiang tawh. I nunna turin tlan chhuak rawh. Rinaiin a rei ta tlat mai. Josefa leh Potifara nupuite kha ka hre chhuak ziah. Tunah hian Josefa hi vanram thlen huna interview ka chak em em na chu min lo haw lo se. Josefa khan zanina kan sermon thupui hi a apply chiang lutuk a. Potifara master bedroom ah khan thu reng selangin Josefa kha mihring bawk a nia tlu em em ang. Amaherawh chu a tlan chhuak a ni. Khang te kha ngaihtuah ang. Hei hi tunlai hian kan mamawh lutuk. Mizoram mai ni lovin khawvel Kristian te hian kan mamawh lutuk. A tlan chhuak a kha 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 a dam khaw chhuahna a ni. Nun i nunna turin tlan chhuak rawh tih kha ka sawi zui tawh lo maiin kan hriat vek kha. Chuan chuan zaninah hian Pathian ropuina turin nunna nunna a tia a tul chuan beng hupa a tul chuan mit hupa I nunna turin tlan chhuak rawh. I hnung lam hawi suh la. Phaizawl reng rengah hian ding hek suh. Phaizawl Bible in a sawi reng rengin nawmchenna sawina a nia. Phaizawl ah hian ding nuam lutuk suh. Phaizawl ah hian ding hek suh. Tlangah sawn tlang rawh chuti lo chu i boral ang. Tunlai khawvel hi hei corona virus chungchang leh thil chi hrang hrang leh a indo thuthangin min tuam reng a, unau duh takte u chhiatna khawvel heng zawng zawngah hian kan dam khawchhuah theihna turin taksa rilru thlarauah dam taka kan awm theihna turin kan nunna turin i tlan chhuak ang u tih hi zaninah hian kan thuchah a ni e. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. I tawngtai ang. Lalpa kan Pathian, kan ding leh vei, kan mit hmuh, kan hriat phakah ringtute min ti hnawk tu leh min ti khawlo thei thil tam tak awmna khawvela awm kan ni tih hi Lal Isua khawvel lo kal lai pawh khan a hre chiang a, a zirtirte hnenah kal rawh u le, chinghne zinga beram awm angin ka tirh che u hi, a ti. Mahse, rul anga fingin awm ula, thu ro anga nun nemin awm ro i tih te khan awmzia lo nei hle a ni. Tunah pawh hian chinghne ko ham zinga beram ang maiin ringtute hi min seh thei thil tam takin min hual a. Amaherawh chu Lalpa kan dam khawchhuah theihna tur atan tih dan tur fel tak i thuin min lo hrilh. Chungte chu kim lo takin zaninah hian kan sawi chhuak a. Khawngaih takin Chan Maria i thalai rual te leh zanin a rawn inkhawm zawng zawng te hian nunna nunna tih a Lal Isua hmangaih ber chunga Tunlai khawvel ah hian nung tura kan tlan chhuah thiam theihna tura Thlarau Thianghlima min zirtirtu atan i thuchah te kha khawngaih takin mal min sawmsak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.